Hello. Cái chân này là cái lỗ lồm lại vẹt chiều à. Hay tụi chúng mà hiền Diki Khawbel bốc khi cần buổi bùi lẻ đồ nè. Thì thalak cần huang hiền hemi thalak te cần en ho zo hiền ain Khel. Short video. Hmuhnawm em mai kan thlir ho do na nia. Video te khoi ta kamin en chu sak ram turin ka ngel mol cheu ni. Diki football khel thiam zia hi mak angreng ka ti khop mai helai video ka char hianin a bon te poi ka te ni Ronaldinho te wanglai tak kan chuak rum mai ni helai taka hi kan han ti non deu na sana hi chu a ball zo em lutuk hi mak ka ti deu lek zo ka mei chia si hi ti hen rem lo a po hen ari pop mai hi a mak ka ti di chu wang chuanin Diki hianin heti lama po hen local ta se tleirol no pangte ni tangkhan local chho tak ni sela tuna a zaina kan han ti te le hetiang ai hianin a thleng sangem ti mai tur te po hi nin kan se deuh leka talent sang mitin hian kan ne amaro chu kan talent zong te hi kan hlo tin pui ve kher lo wani ti te po helai tang po hian alang ve ni te po hian kan se deuh leka eng po ni se he kan video en ho tang hianin Dikia nangma thoang kha comment section lama te ron soi vele ta la soi ho khom vele shimila thain kan se deuh leka hetia kan a thalai te kan han mu rual hian thalo tak lai te po lo om ve the ni chungong te po chu kan hria ni te po hianin khang zong te chu han puan chu avek khera kha a ti fin thak ber lem lo ni ti thretai la thain kan hria main kher enang le vahan Hmuhnawm rem mai vetiro ang tiang mei chia halo ni vereng maya Diki hi hun man liam to te an thli reng hianin mi mai lo tak ani ti hi chiang tam tak chuan video na kavara tiang ate chuanin ti khati han ti te om thin ni mar chu video kan an cover ti min an hriat chi zo ken tam takison han in the no le engmoti han ti no te hi ta kan du thina ani hi chu ani vak lem lo thing ek te po kan hmuwa thei top thatop ange kap mela chiang han ti na ang chi po hi ani ve ngai lem lo ni Diki hian mo chu tiang mi chu ni chu wangin tu te po hi an chan chin a che zonga va soi tum tlat te va chak tlat te le an ron che chiat ve hlek na te le an hun liam to an lo ti fu to lo le an lo ti sual to te lo la vonga a khati zonga media ava vordar chiam che te ang chi hi I keima hi chon tlan lo khop maya he chu a en tu te a thlir tu te ngai thatu te po hianin khatiang thin lunga kha pu ve ula hi ka du khop mai zon zoram nuam kan siam don ni mi video khan en re nga hian an che chia an che fulo enga molai le basel tur ngor zong pola hi kan tam em thir ni chuti rual ro chuan heng politics line anga te hi chuanin kan ep te
party an chet fu lo na lai le khala kha chu kan vazong tur chu ani te me umaya ma se heng ang mimal nun lutuk te le eng engamo mimal tun lai milar te kan ti don miniang milar le tlema engamo deu te ising thinlung hi kan pai ahun tak zet zet kan ti vele ani khati zong khatun tuma kan video thlir ho thei te kan picture mu thei te le kan thu soi thei te chu ni le tareng maya thlir tu ten zawai chunga lom thu ka soi le tak meu meu ani